hello hello kir tu song te Australia zo fat te zol bukin chi bai kan han buk le chewa ei voin hi April ni som pan ni inrin ni ania ti chuan tuna hian zandar kwa le minute som ni chia ani tin hei kan om na hi Brisbane International Airport ta kan oma ei Bethel Ministry Freddy kale remoy te lo theng tur kan mua ka ti hian an lo thlen hun hakin kan lo thu me ka ni ta hian oma ani a ti chuan heta hian hei puvunga ni a chuan hei elama hian puma enate nula yang boite nula jeni te chuan hei pastor ngurate ania hian tuna hian an lo thleng tur ngak lel takin kan lo thlir me ka kan thu le thei to lawa kan hoi mai ani he la ya pek ak ron chuak nu lo chuan na kong khar tang hian an lo chuak to na ei kan en reng mai ni hei mi then te chu aro in nor chuak ve le a tuna tanga rei lawa an ni po aro in nor chuak ve tura kan nga ya ngak lel takin kan thira kan ring kan lo fan to mai ani chuan hei pastor alek hi ramathiar ni ang om lo thlat maya chuan pariat kan thok chuak ani hei Bethel Ministry atang Fredika tlangwal Fredika chuan purem moya te local dona kan lo muak ani he tan pastor eleka ania yan kan thu le thei to lo kan vakal kan vadaka aro in nor chuak don tong am kan tia hei kan lungphu te po ein thum ron tlut me ni kan ngak lel to lutuk he nula jeni po hi athut dan among hun dan po hi voi li nga vel chu thak to ni kan ngak lel to hle maya hei an phur an ngak me ka lai an ron in nor chuan na tang hen ron chuak ve ton ni hei chu kan ngak lel to lai tang hen an lo chuak don ani lo thir thap maya hei hian ngak lel takin an lo thir ani he lai hian hei an lo thleng ta thuak takin an lo thlenga awan lom om ve kan mi hua te ngak lel em kan thlir te an lo thleng ta hello hei kan nula ten pangpar han te an ava han lim om ve anh chỉ phải mala tha te kan han la hawanga nia tluang taken an lo thlenga hei alo om khop mai ti chuan tu na hian tha kan han la do na le lo vading ru le yang boi tha kan han lang vading ro ka lo lang so ani chuan yan tha kan han lang he ti zong hi ni phot mai ro se bye bye ule